ka tludone mokati lain dal pangil ne na chuan min chel thin kamang an em lai te chuan min thlamuna min ti hlim thin episode tharbul tana chuan Sea of Thundera Elder Moyu chuan Mu Chen chu 3 floors gather peak ti chu a thiam thena a kai hroi mek ani Karlawa Mu Chen chuan zoin a thiam tana ma se achunga lightning ron tla chu a chak le ang ti chu rin thei ani Elder Moyu chuan tuar turin a hrila a chan chu tiang har sat na hmang chau chuan floor chu a par chhuat tak tak tir thei don ani he tiang din hun a thleng po hi thilmak tak ani to ma se Elder Moyu chuan he ti lai hian Beisang Academia arena a boina a chuak mek ti a hre thei arena a chuan luali le dingtian Academia zirlai chakber susi he hi a hming dik tak ani a level 7 middle stage level ani a blood god clan ami ni in lo god clan ne na in mel ma an ni susi chuan North Spiritual Academia hian luakan rolo tu tur aron langang ti a bei sei lo thu a soya chi bei abuka chuta in bei na ain tran ngala susi hian suklan member ani thu in chuang takin a hriat tira ani le luali te pani hi lalthesen kai ve ani Beisang Academy elder te chuan dingtian academy hian suklan ami zirlai an nei chumak an ti hle North Spiritual Academy chuan luakan rolo tu tur an lak he wangin an Kingpui Academy chuan nung talan du lova an ming thanna ti sang turin suklan member thiam tak an lo lalu tani luali chuan sugot kana susi ti ming ala hrengai lo ti asoya he hian ming thanna langsar tak anei lo ti atilang susi chuan asoi chu apoma luali laka chuan adu ang ming thanna hlo chuak don ti asoi in benana satak chu an chun zom zela susi chuan luali cultivation level chu Cultivation level aya niam alani awangin in ring to lutuk lo turin a hrila luali chuan he hi adik ti apama ma se anung tol don lo ti asoi loklan hi Great Thousand Wala clan chakber pol ani thu alanga for ancient god clan zinga pakhatani lo Tencent kai hruina hnuaya hian loklan hi anza hle ani ma se su si chuan lo Tencent hian hun anei tam to lo hle ni in angaya kum claim te chaw adam to don ti a hria loli chu in ring to lutuk lo turin a hril zui le a chan chu eternal flame territory hian loklan chu an hum him reng thei to don lo ti a hril flame territory ati chu flame emperor sawian te asoina ani su si hian tum nei takin loli ti thin ura tum ti achiang lo Tencent a thi vele loklan hian art sovereign level expert an nei to don lo ti asoya he wang hian su god clan chuan anti-boral vek thei don ni in a sei su si hian ni za treng ma se loli chuan in beina thunun tumin a bei chun zom zela ma se su si chuan a relu ti boya tum thlata wangin a topa loli chuan angai to na film chu a hlo zewa su si chuan chu hun chu hmang tangkai ngalin loli chu mo phurna tlan se san tur chawa heta local ni in a pu bok a sei chet na te chuan a topa chuan loli chu film khurlo taka attack nei turin anora he hi susi du dan ang chi ani heta hian dualia thi chuan loklan chu an ko chhenge yang ti apuang ani susi chuan attack danga chualia luali chu dole tura ain pot seilai chuan ahma alo hne to deng tong chuan luali thena dik tak chu mu adu thu alo soya chumi hnuah chuan a sin chu Mu Chen a ain thlak le a ani hian lightning hi ala to reng ani Elder Moyu hne na tangin fakna adong hiala chuti lai chun voi le khata Mu Chen chuan thil danglam tak a hreta a hoi dragon space a rang taka hroilu ngalani chuta chuan hoi dragon nen anin hule ta a Mu Chen ma hian hoi dragon chu aron langa a chan chu dragon pal chu floating taka ati harwang ani Mu Chen chuan a hrenga la hoi dragon chuan Mu Chen hena thil poimo tak mu tir adu thu a hrila mit khap kar lek chungin Mu Chen chuan thil hlom tak a hmuha la chakna mak le hlom tak nei chuan mun pumpui aron nuai meka akal na ko ommi zong chu a zo vekani he thil ti thena hlom tak hian milima a chantir ngal veka
chumi hnu an ral zui ngal vek bok tu ma an tlan chuak theilo chu thil hlom tak chuan Mu Chen chu ati hlau thong hle hoi dragon chuan Mu Chen hi Great Sumeru demonic pillar ro chun tlak tak ani thu asaya achan chu evil aura kha athunun theitla tani chumi hnuwa chuan hoi dragon chuan trial sword mangin Mu Chen a chungrila test ti alo langta a Mu Chen na hmu kha hoi dragon omna thin aramani a chu hnam sual pakhatin an ti chia ani khang hnam sual chakna hlom tak nei te khan midang spiritual energy chu eizo sakin khoi hmuna po an in lana leya chiatna an thlena tharau nei minung an hmu phat chu vuta an chantir vek thin ani hoi dragon chuan Mu Chen ne na an in tong chu destiny ani ring dragon pal hian sual do theina thil ti theina anaya chu aya poimo zok chu Mu Chen hian thinlung ngil nei tak anei tlatani chu tiang ril ruput mang dik nei chu anwang hle ti asoya chu wangin hoi dragon chuan Mu Chen hne na hian he dragon pal hi peturin aril ru asiama he dragon pal hi engtik lai point Mu Chen hian ahum himsak se langti abei se ani dragon pal chunga tharau thil ti theina om chu aro pui hle ti churin theani a achan chu he dragon pal a hian hoi dragon sovereign chakna zongjong hi a om vek ani he thil ti theina hi Mu Chen hian engza ta tamnge a man theyang ti chu awani na ain ngatang chumi hnuwa chuan asin chu pon lama in beina ain thak le a chuta chuan susi chuan loli hian chakna chance anei lo ti alo soya achan chu ama le ama ain ring hlel tan to ni in a hria loli chuan susi thu se chu inti buai ti lo atum sham shama ultimate technique chakber abo seita ani susi hian hne lo adu lo awangin ultimate attack chu ati chuak ve ngala an pani hian an bloodline technique mangin anin beitran ta ani susi chuan su god kan member pa ngai ani lo thu asaya mi zongjong chu achakna ro pui tak en turina hril bok a attack hian in beina hmuna thunun veka loli chu a space chunga akhung ta ani in ring tok na nen nui chungin susi chuan anui zata ama bei chun zom zel turina soma loli chuan omna zon hmu tumin a beina sa hle achan chu he technique hian athil hmu ati boi vek wangani heti lai hian Mu Chen chu level 6 thlen tumin alola in cultivate mek zela floor pathum zinga pahni chu apar chotir theito ani elder moi hriat lovin Mu Chen hian we dragon pal chunga tharau thil ti theina om chu a hiblut mek bokani Mu Chen chuan thil ti theina tamlu tok hiblu hian we dragon chu ati che theyang ti angai tua ma se dragon chuan a hmal om chu a hriat na le chakna atanga chan ve chau ani thu a sei fi ani a tharau lam thil ti theina chu atan atang kai to lova chu wangin Mu Chen chu a thei ang tok hiblu turina ti ani chuti chungpo chuan Mu Chen chuan du am ni adu lova hoi dragon ti chiate bo boro power a in nga emo adu lo Mu Chen in ngai tlom na le ama a in thunun na chu hoi dragon chuan adu hle a faka ama hum him tura pui tu tur technique chakta pakhat dragon pillar art chu apeta ani Mu Chen chuan hoi dragon chunga thinlung takin lom thu asaya hoi dragon chuan Mu Chen ang mitra atong chu alom hle ani Mu Chen hian mi janghet tak nei ma se mirin omle mingil nei tak ani pok ami ji hian hoi dragon chu hunkal to mi pakhat a hria chhuat tira hoi dragon chuan Mu Chen hne na linkana lindong chanchin a hrenga yemti azota tuna chuan lindong chu the great thousand wala mi chakber ta ji ngami ani level 11 heaven is sovereign se level a thleng to ti asoya aku zum tong vai khat che tlek mang hian alo chhuana khovel chu vuta a chantin ngal vek thei ani ati lindong hi ahma chuan the great thousand wala alo kalma in khovel niam jok martial universe engma nilawa tangin bularon ran chawa ming thanaro pui tak a hlo chuak ani lindong hian mel malian tak tak ama chonti alang ahma khing pui hlom tak omma se arel ru a ha dam hle meteor attack vai khat mangin technique chak tak ati chuaka meteor chuan chu mel malian tak chu ati hlum ngal ani hoi dragon hian lindong chu khovel niam joka engma lawa tanga bultanin great thousand wala mithiam chakber ta jinga mi ani theiti a hria tira he thila hril chan chu hoi dragon hian Mu Chen a thinlung dik zia le atak sadang lambik hi a hmuwa Mu Chen hi tual chung in ti siakna besang academy vel chau thira lungoi meilo turin adua lindong ate anga mithiam sang ber khovel hroi tu lo ni to thin te chanchin mang hian
Mu Chen chu a fui ani Mu Chen chuan hoi dragon hne na a hnam an tu chevek chu tun thlangin poi ala ti em ti a zota hoi dragon chuan engtika em Mu Chen chu lindong ang boka thil ti thei ani a cultivator thena sang ber the great ruler a then chuan aram ti chetu tharau sul te chu ti bawa aram chu a siam that sak le ngei a bei sei thuina chang ani Mu Chen chuan engtika em lindong te anga mi chak chu ala ni ngei ang ti asya chu tiang hun alo thlen huna hoi dragon omna rama azinanga chu ta chuan tharau sul zongjong chu ati boral vek ang ti atiam ani chu a thu tiam a hria chuan hoi dragon chu hlim nei na khata chumi to hoi dragon chuan Mu Chen hne na dragon pal danga pelea a thei to pina puidon ti a hrilani hemirul le nan hian Mu Chen hian a thu tiam a hlen ngei a bei sei Mu Chen chuan thil huro puitak adong le ta hoi dragon chuan a thla a kalbo ta chumi hnuwa sin chu arena akir le a luali chu susi illusion technica ala tang reng ani illusion chunga chuan luaklan chu ti hlum vek an ni lai a hmuwa susi hian he vision hi mangin lua Tencent chuan clan roi tu atana a thanna du thanna diklo asiam ni in a soi dan chuan he hi luaklan te chan tur an hmalam hun tur ania a chan chu luali hi an roi tu ni na ro chun tura thanna ni wangin lua Tencent po chu illusion chunga aron langa luali chu engwangin nge a chum te akal san ti azot susi chuan a tha don lai tak chuan luali chuan hum him turin hmalama pan ngala ma se chu illusion chu a hlom zual so luali nge chuan apu chu a that ang main alang ta chu illusion chuan loklan roi tu tura miting lo ani ti atilang chiang hle chu ai ngai to boy lai tak chu a hmu chuan susi chuan rang tak main a be ngala luali chu na takin a hliam ta ani adin huna hmu hnu chuan susi chuan a to pa chuan luali hian thudik chu a hre chuak ta ti apuanga loklan roi tu ni atling lo ti le rolo tu atana than ani chu thil ti sual ra phlak tak ani thu apuang le a chuti lai chuan elder moyu chuan Mu Chen hian engwang nge cultivation ala zo lo ti angai tuwa ani na taka chuan ami hmangai em luali chu pona na sataka soi sak mek ani wangin Mu Chen hian spiritual floor pathumna chu apar chho tir theng empty angai tu lai chuan ato pa chuan Mu Chen chuan hloting takin floor pathumna chu apar chho tir ta a elder moyu chuan a hlotin na chu mak ati hlea a hlim hle bok Mu Chen chuan level 6 early stage a thing ta a ma se Mu Chen chu man mo turin elder moyu chuan ati ngala atlai le chuan North Spiritual Academy chu amwal pho chun jom zel don ti a hril chuti lai chuan susi chu a hoi kuala engwangin nge academia zirlai zinga chuan a hun pumpuya soi chiat lai point an changam lo ti a zota an mani chu anui zata tu mai tinge min do dal ngam lo North Spiritual Academy mi zong hi mi do is a clear khom in ni em ni suppose thiana tia an academy ho tu chu za thian alo nui ve bok North Spiritual Academy zirlai te chu engma an ni lawani hi alo ti ve boka luali thin te chu luali bula rang takin an tlan phei ngala susi chuan hne na achang to nia ein ngai lai chuan lightning chak tak mai chu aron tla thangala a hun om zong chu a thong hlom hle chuti lai tak chuan wana chuan dragon lian tak lim thla aron langa dingtian academy ho tu pa chu a boy ta hlea a chan chu senkang senemo li zuan tongemo an lo ki ni in a hria mi zong chu an boy veka he hi lightning pa ngai ani lo Mu Chen lo thlen to awangin a thleng ani mi zong in Mu Chen lo le ti an hmu chuan an lom hle Mu Chen ero chun arena hian engthil nge thleng ti ala hrelowa elder moyu chuan Mu Chen chu arena an nor thla a Mu Chen thlin thak dan chu aro puite chiam lo hle heti la hian susi chu ama challenge ngam an don empty zongin hoi kuala Mu Chen a thlen de chuan Mu Chen hi ama challenge tura local ani thu an ril Beisang Academy ho tu pa chuan midang hne na Mu Chen hi alo le chawa chu wang chuan thil om dan engma a hrelawani alo tia Mu Chen he na a thian te chuan luali ein hiam na hle ti an hrila chu Mu Chen chuan a hria chuan a buai nga hle a thin rim hle boka rang lu tuk tak main susi chu apana a beng khe soka chu ta susi chu a thin rim hle boina chuak nga la Mu Chen chuan a king pui chu level 7 middle stage a om ti a hria chu ti chung po chuan Mu Chen chuan a hlau lo na sa hle susi ateka pianga block veka atira chuan in beina har satna a nei lo susi chuan illusion technique a man lai point Mu Chen hin olsam takin a ma chon thei ani in beina kal zel chuan susi chu a film khur zual sawa
attack tam tak hmangin Mu Chen anor na sa hle Mu Chen hian a inven na atan 4-base constellation formation a hman angai ta ani mase formation chun re taka dailova a chenga la Susi chu a phur chho ta hle a chan chu Mu Chen hi a khingpui dang zong aya chak ani wang ani Mu Chen chu sei sak hre patuma chumi hnu Susi chuan range lian tak nei technique amang ta chu blood river technique ani Mu Chen chuan a hlom hle ti a ria tlan chu atuma ma se Susi chuan tlan chu ti ra tum lo a to pa chuan Mu Chen chu atang ta Susi chuan Mu Chen chu thisen chakna in a tharau thil ti then a ti bo vek ma chu nga angai chau ni in angai ma se Mu Chen chuan a beile ta top san me atum lo Mu Chen chuan a forgot star scriptor thar mangin blood river technique chu osam takin ati cheta a elder chuan makan lo ti hle Mu Chen chun re vak lo chau an hmulowa a ma zong an alo chak le to Susi chu a boy ru ta hle a Mu Chen a cultivation level hi sang vak lo angin lamma se attack a piang a block sak theila tani ti chuan Mu Chen chuan be pui thak le in na takin Susi chu a attack ve le a chu an hmu chuan ding tian academia zirla te chu an boy hle Mu Chen hi level 6 early stage a chawa oma ma se Susi chu a beile theitla tani a thin te chuan Mu Chen chu an fak le a chan chu a hmain hmel ma chak tak tak alo bei to a molong ji po a bei to bok heti la hian molong ji chu sen kang sen le li zon tong te chuan an lo zuya an lo in bei ve me kani molong ji chuan an bei na te chu bokin tlan chuan hun ram chang ala mu thawa heti la hian arena Mu Chen chuan Susi hian engi ati le don ti chu a nga ka Mu Chen chu a phur hle a chan chu hetiak in be na hi nuam ati em wang ani Susi hian a chakna zong a hmang vek ti a chiang Susi chuan for divine cleansing a su gol clan thil ti thena dik tak chumi zong a hmu tir du ani Susi churin lo takin a che thu ta su gol clan the secret technique blood armor technique a hmang bok a chakna ti punnan a thisen hmangin ral thoma siam bok ani Susi chuan Mu Chen chu a bei zela Mu Chen chuan a chakna chu maka ti hle ma se chu ti chumpo chuan Mu Chen chuan Susi ateka piang chu a bum chun zom zel ani ma se khoi hmuna po kal se Susi chuan osam takin aron nei zel theya reifak lawa chun an pani chuan speed in an in el tran ta loli chu alo boi ta hle Susi hian Mu Chen chakna hlo tir atum ni in alo ngai Mu Chen chuan direct a ma chuna tum ta a thandal ko technique a hmang ve ta ani osam takin Susi attack chu adang thei ta chumi hnom Mu Chen chuan counter attack engemaw zat a nei le a Mu Chen hian thun in a chang ti a chiang hle chuti lai chuan Susi chuan a level san so na chu a chuang le a defensive technique chu tu mai anti che theilo ni in angai Mu Chen chuan Susi defense chu a chak le ti a ria a thi sen hmanga siam ral thum po chu a siam tha thei ani chu wang chuan Mu Chen chuan Susi beinan attack chak zok amamo ti a ria Susi chuan a poison wangin Mu Chen hian spiritual power atlak cham thuai ring Susi hian poison na rin chan tlata wangin Mu Chen chuan ngai to na thara neya a thunder poison technique chu hmana tum ve ta ani chu technique chu Susi chuan makati hle a ma sia tir chuan ngu thein hong a nei lo Mu Chen chuan a bei zui zela chuti lai chuan zoi zoin thunder poison chu Susi taksa chun a hriat lovin a dar thein ta ani Mu Chen an hlataka tanga aron be chuan Susi chu anui suka Mu Chen hian a spiritual power tam zok chu a hmang zo to ni na ring mi zong chu an chakna inkara in thlauna lian tak chu hmu tira du ani Susi chuan technique chak tak danga buat sei le a attack nu beratan man atumani heti rol hen Mu Chen point attack chak ber tur a buat sei bok Susi a beina piang pumpel tumin Mu Chen chu chak takin a chea atopa Mu Chen chuan Susi attack nu ber chu hlotling takin adang theita ani ti chuan Mu Chen an ama ngein final strike a chho tir zui ta a beina chu an na hlea thunder poison chu Susi taksa adar to awangin chumi ina ahong chu an sa zual sawani chu wang chuan Susi chu attack na takin suin aleng thui hle chuti la chuan Mu Chen chu ading renga besang academy zirla te chu an lo lom hle a chang chu Mu Chen a chak zok nia an hriat wangani ma se Susi hian a chak lo na chu a pom theilo Mu Chen an hnung lama hoilet lai chuan Susi chuan Mu Chen hian a hmusil hle ni in a hria
chu bailen na hunram chang mu chon sushi chuan sneak attack nei ta a ma se Mu Chen chun awesome takin alo dots le sushi hian diklo taka a be wangin Mu Chen chun strike back atum ta ani diktak chon Mu Chen hian tum nei takin sushi chu ama attack turin a thlem zo ka lo ni dingtian headmaster chuan inrola duwa ma se an lo dang ngal Mu Chen chuan hloting takin attack danga nei le a sushi taksa thunder poison a inject bel le bok chu binua dingtian academy headmaster chuan sushi chu sukol kan zinga mi ani awangin in bena chu ati top ta ani Mu Chen chu nora tuma ma se besang academy headmaster chuan alo dang ngal besang headmaster hian dingtian headmaster chu zirlati in bena a enrola wangin a sei se ngala dingtian headmaster chuan sushi chu hum himala tum renga Mu Chen chu anun rong lutuka athil ti chu za thlak ati thu a sei bok besang headmaster chu anui me meya sushi chu a chaklo to a chu ti rualin snake attack ala nei thawani ti na chang le ta Mu Chen chu a in veng runga chawani ati chuti chungpo chuan dingtian headmaster chu ala lung oilo chumi hnuwa besang headmaster chu spiritual academy competition a hun ala omle tur thu a hrilani chuta chuan besang academy in anlo hak don ti a sei bok dingtian headmaster chu dingtian academy pan na portal a honga azirlaite chu a shoi kirle ta ani sushi hian lemna takatora wangin dingtian headmaster chuan sugol tlan chuan he thili an ngoi bopui don lo ti shrilin avo zuya spiritual academy competition a chuan thilian tak a thleng ngei ang ti a sei bok an kalhnu chuan Mu Chen he na chuan zilai zongzong a tilom hle a thian te point a changna mak tak mai chu an fak hle a tuna chuan dingtian academy chu in chon takin an che thei to lo amai ro chu luali chuan Mu Chen chu angai tu a sukol klante chuan an target me ang ti a hlau hle Mu Chen chuan angai poi mo lowa sushi khana hliam che a chantok a huani kha ati du chawani diktak chuan Mu Chen chuan phuba alala tok lo ni in ala in shia elder te chuan Mu Chen thil ti chu an lo faka thunder poison technique a man thei dan chu an tha chiang hle bok academy shoi tu chuan Mu Chen chu vai khata fak le a Mu Chen hne na dingtian headmaster in avo chumchanga lungai lo turin a hrila a chan chu besang academy in an veng reng don wangani spiritual academy competition lo om tur chu Mu Chen tan chakna lan tir tak tak na hun ani don ti a hril zuya ma se chu ta chon sushi hi akhing pui om chuna ni don lo genius chak tak tak tam tak anom don ani chung zinga pakha chu spiritual le na Mu Chen a om lai a hmel ma jizuan ani heti la hian mi pakha chuan atira tang khat Mu Chen le sushi te in bena chu alo en reng to a hemi hian molong ji chungchang po a hre chiang le chu pa chu athil mu awang chon a phur thar hle chu hnu chon a sin chu li zon tong le senkang sing te a in thak le a molong ji chu tan chho tir tum lowin an chun zom zela vane thla takin heta hian episode chu a top tari ani